Pali, chang 34 leh chang 35 kan chhiar rual ang, kan zaiin i chhiar rual ang u. Hman tlak tawh loh chi chi hi a tha e, nimahsela chi pawh a dak tawh chuan engin nge an tih al leh ang? Lei tan a tha lovang, ek dur tan pawh a tha hek lovang. Miin an paih chhuak thin. Tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se, a ti a. A thu kan chhiar Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui atan hman tlak tawh loh chi tih thupui hmangin Pathian thuchah kan zir ho dawn a ni. Aw le, hman tlak tawh loh chi tih kan zir ho dawn a, chi kan tih veleh keimah ka ni kan lo inhmeh bel zung zung dawn nia, mahni kan in apply ang. Kan Bible chuan lei chi in ni min ti, heti mai hian mi tangkai chi a lova an awm theih lo, fak hlawh lo mah ula, chaw in ei reng reng in vawksa arsai aman a tui lo, chi avangin a tui thin. Chi chu fak hlawh lo mah sela midang tanah malsawmna a ni e. Nang leh kei hi Lal Isua vang Lalpan mite tanah malsawmna chi in ni min ti ni chu Pathian mi fak ram rawh se. Keini chuan fel lo, tling lo, mi hmuhsit, mi ngaihnep ah kan inngai ang. Chuangtlai deuhah pawh kan inngai thei, mi chuangtlaiah kan inngai mai thei. Mite ngaihnep kan ni ang a pawi lo. Kan Pathianin chi in ni min ti tlat a, chi min titu kan Pathiana khian chi min tih chhana chu Isua vanga mi hlu kan ni tih min hriattir duh a ni. Pathian hming fak ram rawh se. Chi ah hian chi hrang hrang awm a, awrpuar tana chi bik a awm a. Thisen sang zun thlum tanah te natna tha lo tanah chi a awm leh a, chi a hran. Mi nawlpui ei tur chi a awm leh a, Tata chi hi kan ei nasa a ni. He Tata company neitu chanchin pawh Lalpan reng a tih hunah kan la zir ho vang a, he pa chanchin hi zir tham a awm a ni. Chi ah chuan Tata hi tui kan ti khawp mai a, awr puar pawh a siam lo tih a ni. Zaninah chi a ni satliah lova hman tlak tawh loh chi, hman tlak tawh lo ringtu i ni palem. Hman tlak tawh lo chi reng reng chu hmarcha ah han al mah ula maw? Alna a pe tha thei lo, chi thi tawh a ni a. A bag a dah dawnin a khal tul mai a, tuboh nena han chhut pawhin cement khal nen an ang a tangkaina nei lo. Chi reng reng hi a date a expire hmain a tui a, mahse expire tawh chuan tangkaina nei lo a var ve vo mai a. Chi tha tawh lo i ei in palh a nih chuan emaw chi bal hman tlak tawh lo i ei in palh a nih chuan awr puar i hma bak a. A bik takin chi hi ei thiam loh chuan hlauhawm em em mai a. Sa ti tuitu kan unau ti dim te phei chuan chi tel lo sa lim lo an ti. Chi lo chuan sa tui lo ti a ni. Chi hi tuman kan fak ngai lo. I puar em aw? An chi thlak al tui khawp a, ka puar kan ti ngai lo. Chi hi kan fak ngai miah lo. A zanin chu ka nu leh Muani chu an lo inform kher kher. An eng duh chawhmeh kang dawn ila ei eng an ngai inchen tlang nge. An kawr than khi an kawr an kawr hak khi a than khi hak a nuam a. Lalpa a tha e, hmeichhe hoin hmeichhe lam an thawk nasa khawp mai mipa ho mipa lam thawk a, aw ringtu hi tih tur hria ti peih lo awm theih. Ti peih deuh thawk thei lo awm ve theih bawk a, tih tur hre em em a. A naktuk ah ka zo tho dawn pawh vawiin hi a chuan leh tlat hi awm theih bawk a. Vawiin khek tlat naktuk ah naktuk ah ti zel. Chi hi nu ho tawng ka hriat bazar nu ho tawng ka hriat chu KG lung kan nei lo pawhin chi fun khat hi kan hmang thin an tia. KG khat. Engati nge dang in hman loh kan tia, chi KG hi A dik ber an ti thlawp a nih chu. Keini pawh hi thil fun ni ta ang ila tu nge dik ber min ti ang le? Pu ni hi dik an ti dawn nge lian tak mai dik an dik an ti dawn nge nge ei lamah ei eng ei eng lam packing ho hi dik an ti dawn nge hriat lo maw? Thar a lah lo eng ve vo bawk a, var eng bawk a. Lian tak chu futsal ang reuh ni lo hring ti tih a zawh. Chi hi a tha a, mahse mihring taksa in a mamawh aia tam i ei nih chuan i kal a ti chhe nghal a, i pumpui a ti chhe nghal a. Ke vum kan tih te hi kal tha lo a ni. Tiang ropui nan sawi ila 2003 atang vawi ni thleng hian chi hi a hran pa ka liah hi ka hre lo va. Ei rawngbawltu ina ei leh ina an thlak bak hi chu ka ei vak ngai lo. Artui chhum ka ei te nih chuan leh kaw ham loh nan, kaw puar loh nan, pumpai ti nuamtu digestion atana chi hi tha em em mai a. Mahse kan zo hnahthlak te kan fin loh em em na chu dawrah thil kan ei dawn a chau emaw, chau fry emaw, artui chhip chhuan emaw, rice emaw kan han ei dawn a, sanpiau te, sabuti te kan han ei dawn ta a, sachek te kan ei dawn a, taste hmasa lovin chi kan thlak tawk a, hmarcha kan thlak leh tuk mai a. Chumi han ei in leh chu kan ding lo chauh a ni a, al theih tak dawr neituin a tawk tin an lo siam a. Helai hian fin a va ngai ve. Kan ei leh in hi tawngtaina tel lo phei chuan ei chi loh. A han lut phei chu zin ho in in phei chu in ril in pum in kaw chhung in engine zawng zawng in gear box ah hian a phu zawk thin in ka hria. Rawn tawng thei phei se la. Ei kha kha a thak lutuk ei a thur lutuk a al lutuk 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 hi an tih zel a fel ei khai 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 zu ni maw rim chhe si sahal si kha si an chiau vung vung in ka ring alawm mai an rak chel chul ang le vawk te ke tang ang deuh. Zan atanga kan insawm duh chu Pathian siam Isua thisena chhandam Thlarau Thianghlim chenna in kan ni tlat si a, Pathian mi fun rawh se. Chi angin mite tana malsawmna kan ni em? Mite chaw ei tui tirtu leh inkhawm ti nuamtu, camping awm nuam tirtu leh mite tana malsawmna kan tling em? Nge hman tlak tawh loh chi kan lo ni pai? Nangmah tling lo angin in ngai mah la, i hun, i i nun kal zawng zawng kha dah tha la, vawiin June ni 25 atang chuan hman tlak chi ni turin han tum ve teh. I awm dan ngaihtuah ngaihtuah la, a van pawi ve khatiangin ka lo awm a, chutiang khatiang chuan ka lo ti palh a, chutiang khatiang chuan zu ka lo chen a, ka lo tawng palh a. Chutiang khatiang chuan pawisa ka hmang a, chutiang khatiang chuan hun ka lo khawh ral mai mai a, a va pawi ve thak si lo a tukhum hriatin beng sik ngawih ngawihin pawi i la ti thei a nia. I second khap, mit khap kar pawh hi a hlu a ni. Tun hun zel i Lalpa ṭihna nena i hmang lo a nih chuan hman tlak tawh lo chi angin i hlu lo tial tial ang a. Kan chi bek chu a peih dawn ila motor awm si lo an ti anga hnawk sak an ti ang cheng a, aw lei duh ten awm mial lo maw bum theih ten awm lo maw an ti anga an han en leng a, e khai a expire tawh em mai an ti anga an ei duh lo ang cheng a, an han liak chhin ang cheng a a tuin awm lo al tawh lo reng reng an ti ang cheng a, a daitu a liaktu apiangin hnawk sak an ti ang cheng a, i bula thu i hnena awm apiang nangmah hre patu apiang ten an ning ang che. Nangmah kha an khaw lo che, an ning lo che, hman tlak lo an ti lo che nimahsela nangmah awm thlarau thianghlim kha i ngaihhlut tlat loh chuan chi dal tawh angin enga tan mah an ti tawh dawn lo che. I va leng anga mi inah e khai hei kan leng chhuak dawn che an ti ang cheng a, lenna tur hawi hai ni vak leng a in la nei ve kal leng a phone an khelh sak an chan daih ang cheng a, tuman an ngaihsak lo ang che ka ui ka ar pawh an ti lo ang cheng a. I vak chhuak ang a, an bia ang cheng a, an chhawn chei ang cheng a, zahna tel miah lovin an hmusit ang che, an deu sawh ang cheng a. Chi pawh hi a dak tawh chuan tuman engah mah kan ti lo. Keimahni min haw lo. Thil tha lo zu te zuk mawm ruihhlo kan tih thin, kan chin dawk lak thil avang, kan thil edik avang hian hman tlak lo chi tiin min min ko palh a ni. Ringtu hnawk sak tluka khawvela mi buaithlak an awm lo. Ring lo mi chu an tha leh law law a. Ring lo mi tha laileng chu maw mission field a rawn ka bawl lai pawhin thenawm ten tha khawp mai a. Chawhmeh ka suah a, a ai tam min pe leh a. Sangha ka pe a, siamsan min pe leh teuh mai a. I tui min pai tir rawh an tia ka tuikhawr min dil a, an hmang leh a. Ka chunga hen tha em em mai a, ka rel min pe ve rawh an ti a mission fail a nih chuan ka tia ka khawngaih a, ka pe leh a. Buddhist kar a nia. Ka chunga hian tha em em mai min bual lo chauh hi a ni mai. Ring lo mi te hi thil pek chungchang ah phei chuan kan hneh thei dawn lo. Nimahsela kan ringtu karah en ila, Kha lo ei ve rawh tih hi chu a vang raih in lei duh angem tih hlir u tum thelan. Kan lo chawi tih a um nawn lo, in lei thei pai maw tih lawng lawng. Ei tha te neih kha le sum te chawih tih um nawn lo, bazar ah bazar ah an ti. Thil tha chu bazar ah vek an lei dawn ila bawkbawn an lawh lai pawh an lei dawn ila hei agent ah kan pe dawn. Vaimim ka ei chak lutuk ka len thak a nei kan ding a vaimim rawn phur chaih engzat tin nge in zawrh Kha lo ei ve rawh in camping veng ni maw an ti dawn emaw kan tia lam lam kawng rukah za kawng sarih za an tia kan phu si lo a eee buara si sai ip var khat ṭalh hma lam hnung lamin khai khai khai. Ka nu ka hrilh a, Vaimim hi ka ngaina ngang a, a rawh pawn tui ka ti a, kan pawn tui a chhum pawn a vaimim a ni tawh phawt chuan mai enah pawh thlak ila, a khawiah pawh thlak ila tui vek. Bawng ruh leh vaimim chhum te hi a van tui bawng ir, vaimim an han thliak pup mai a, a kar an thlak a, carrot an han thlak leh bawk a. Rawtuai an han thlak leh phei chu eeh thar a tawngkam takin lei hi phuar a ngai dawn. Min theihnghilhna a ni, a van tui em tui tak a ni. Chutiang chhum pawlh ei zawh hawp zawh chuanin kam hi thuah lo ila duh thusa a ni. Chung zawng zawng pawh chu chi tal lo chuan tui leh chuang a. Engvangin nge chi ka ngaih kap pum a nuam lo thin a. Min tinatu chi hi rawngbawlna min tichhuan awptu a ni dawn tih hi ka hriat avangin Lalpan mal min sawm a. 2003 atang vawi ni thleng hian Lal Isua avangin chi pawh hi ka kalsan a ni. Pathian hming fak rawh se. Hmantlak chi, hmantlak ringtu ni tur chuan kalsan kan nei a ngai. Chuti lova thenawmte tih dan apiang nuthlawi a zin a, Christmas apiangin nau rawn pawm haw zel a, nau rawn pai haw zel a, a pa mang angin Bawihte nau pai tawh su ti tawh lo. Nau pathum a zawn a kum chhir a, a hrin tawh hnu chuan Bawihte Christmas hi kan bulah hmang leh hmang tawh mai la a ti a, Pangzawlah nge Aizawlah tih ang deuh a ni, min buk sa a ti zel a, Christmas hma 23 velah hian a chhuak zel a. A paliin a rawn pai haw chu pa mang angin Bawihte, Christmas hmun dangah hmang tawh su ti lova, nau pai tawh su ti lova, Bawihte, nau i pai leh nih pawn a pa dik tak chu rawn hriat tum rawh. Beidawng tlang pai tawh suh tih awmzia a nei lo. A pa'n an counselling tak tak a, a fanu Bawihtei chuan, Pa, pai ka tum miah lo ni mahsela min hmangaih tak tak emaw ka ti a, mahse nau min ken tir hnuah chiah min then leh zel a. Christmas ka hmanna khua te tih dan emaw ka ti a, an tih dan anga a lo ngai a, nau lo pai haw zel. Zui ni tih dan a ni lo, mi tih dan ni mahsela i tih dan a ni lo, engvang nge ringtu intlak. Pathian mi fak rawh se. Kuhva hi tih dan tur a ni lo. Miten an tih pawn nang tal chu Isua avangin intifai ve la, intithianghlim ve rawh, kalsan ve rawh. Isua'n van khawpui a kal, a kalsan a. Zute kuhva zuk hmuam mai mai avangin kalsan lo vang. I hurna pawh kha Lal Isua avangin kalsan thei a ni. Kalsan theih loh pakhat mah hi awm lo. Kan dam nan, chhandam kan nih theih nan, hmantlak chi kan nih theih nan. Van khawpui kalsanin Isua'n min chhan dam a ni. Pathian min fawm rawh se. Isua avangin enge i kalsan ve dawn le zanin an tang ngaihtuah rawh. Enge i kalsan ve dawn? Pakhatna i chapona kalsan la ka duh. Pahnihna i nihna intheihnghilh rawh. Zu in mi i ni thin tih kha intheihnghilh la. Pathian fa Isua thisen avanga Pathian tana mi hlu ka ni tiin inhrechhuak la. Hman tlak chi ni turin tan han la teh, Lalpa in a siam rem thei che. Hallelujah. Engtiang khawpa thing tuai kawi pawh kan hmang thiam a. Hmanraw sawisel mi taima an awm ngai lo tih a ni. Nang leh kei pawh kawi ding lamah kawi thin, vei lamah kawi leh thin, peng leh thin, duh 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 dun ding. Lalpa'n a hun takah chuan min hman dan a lo thiam, min hmang thei tho tho a ni. Lalpa hming fawm rawh se. Amen. Chuvangin perek chu a kawi apiang chhut fuh chuan chhut luh tawh chuan a nghet zawmah an ti angin engtiang khawpin lo sual mah la Lalpa'n a hman duh hunah che chuanin engtin mah luhlul i chhuah thei dawn chuang. A pawi mange i tih lohna turin leh i sermon hunah i thil tih sual tawhina nangmah vaw let lo tur che in i tun hun hi hmang dik hmang dik zel rawh. Hman tlak chi ni tur chuan kalsan kan neih a va pawimawh em. A tawp ber atan chanchin tha Luka ziak bung 14 chang 34 35 naah chi hi a tha e. Nimahsela chi pawh hi a dak tawh chuan engin nge an tih al leh ang? Chi a dak tawh chuan tih al dan awm tawh lo. Bible School kalpui Manipur ka thiante ho te Naga ho chuan hmarcha hi an chawhmeh kan an thlak nasa thei khawp a, ar thin hlang, ar thi al hlang hi an kang a, thla khat daih te an kang a. Chawhmeh an kan hi hmuh theih tawh loh hmarcha hi a chungah khat luai a ni mai. In an ei tir thin a, a hming a li tak na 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 chu min suah thin a, hmarcha ei ngam lo chuan chawhmeh tur kan nei lo a ni mai. Rawn suah e, hmarcha ei tam thatna chu inthir a nuam khawp mai, zaih zaih mai a. Mahse a hnuah sa hal thei lutuk a nuam lo, mahni thubuai insiam ang i nia. Lasi in vat lo phei chuan. Kan pumpui hi Lalpain a van lo siam special awm engtiang khawpa thak Sai hmarcha te hi ka mit that lai phei chuanin Sai hmarcha hring sen tar mai hmin tai hi pum zat ve hi vawi khat chu ei ah nghak te hi ka ei thei nia. Hmarcha chu ngam tak a ni. Ka thian Naga te Manipur ka thian te ho chuan hmarcha pangngai in thlak an chawhmeh khan a, a thak zual nan hmarcha pui zu thlak leh ang. Hmarcha chu a thak tawk lo tih chuan a aia thak hmarcha kan ruai thei a ni. Chi chu a dak tawh chuan a ai chi tha awm tawh chuang lo. I chi nangmah kha i ni. Lalpan hriat feh tir cheu rawh se. Tih al nawm tawh lo. Lei tan a tha lovang, ek dur tan pawh a tha hek lovang. Chi dal tawh kan tih hi maw leiah han paihna hnim te an thi leh dawn a, a buai thlak dawn a. Bakah chi hi cement ah te leiah te han dah ula a awmna hmun vel hi a ti hnawng vek ang, a ban chup ang, a hnam zel a ni. A tha lo a ni chu thil tha lo vek a ni, hnawk sak a ni chu awmna piangah. Ek dur tan pawh a tha hek lovang, miin an paih chhuak thin. Paih chhuah kan nih hma hian haw u, Lalpa lamah i kir ang u. A tawp ber atan tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se. He kan beng hi chuan kan that lohna te mi that lohna te hre lutuk. Zaninah chuan he kan beng ni tawh mai lovin kan thlarau beng ngeiin hman tlak chi kan la ni em? Nge hman tlak lo chi kan ni hret hret kan ni tan mek nge kan lo ni daih tawh nge tih hi zaninah mahni i in x-ray ngam ang u. Pawisa chhia te chu han bel ila lo leh bank ah thleng ila theih lutuk. Vai ho pawhin pawisa chhia an zawng alawm. Ka nu ve nge chair zan nia pawisa chhia te chu kan tih chu leh an khaw tawngka hmang chu pawisa chhia. Aizawlah pawh pawisa chhia kan thleng thei en te hnung lamah te lehkha tarin an dah vek a kan thleng mai. Mahse maw chi chhe tawh, chi hman tlak tawh lo, chi dal tawh chu tuman an thleng duh lo. Nang leh kei hi tuman min duh lo, nimahsela kan Pathian a Fapa Isua avangin min duh a, hman tlak kan nih leh theihna tur Lalpan camping ah min hruai khawm a ni. Lalpa mi fak ram rawh se. A tawp ber atan hman tlak lo kan nihna kan inhre lutuk a, Lalpa avangin hman tlak kan ni tih zan hian i hre thar leh ang u. Hei hi pawimawh a ni. I nun hlui tah tha la, zanin atang hian mite tana hman tlak, Lalpa tana hman tlak, chenpuite tana chenpui nuam, chi hman tlak tawh lo ni tawh lo turin, chi hman tlak ni turin tan i la ang u. Chutiang mi tan lak tum Lalpa tui hal tlat, Lalpa a tan lut mite hi Lalpan a tanpui thin a ni. Lalpa hming fakin awm rawh che. Hman tlak loh chi ringtu hnawk sak, ringtu hman tlak loh kan nih lohna tura Fapa thisena min tlantu kan Pathianin a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.